kan program clear to te in zavain si bai vekule tunchum kan program a chuan pu Zonunthara si phir khwa Bawng vulhtu komna hun kan lo mangdona tin chumi mai baka helai si phir dispensary and veterinary officer Dr. Gracia komna hunte kan lo nei dona Bawng vulhtu te le ran vulhtu shim te tin kan program lo clear tu ten in lo changkai pui le in lo hlok pui le nge kan be se ya atop thlingi min lo clear vek ton nya Masabera chuan bul in chan dante bul in chan kumte min han shildon min yang Somriat panga kumatang khan Bawng vulhi kan tan ve a kan nu nen hian Bawng vulhi a kan tui khop mai ran vulhi chuan kan han ti chho ve set a pui ni atangin bul kan tan chawa ti kan somkwale pathum chho bor vel khanin NLUP kha sangkhar tangin Bawng pui ni kha kan la ve ani tiang chuan kan tan chho ta zelani katia bul in han chan chho khan nangmani tui chian na wang liao in nge mithiam zok te han ron emo alo ti to chin te han ron emo te nem bul chan don te khai nei han lawa ke hi hrimhrimin kan no panat lai changa nu le pa changa Bawng vul ai jong hi kan ni hrim mai amo chuanin kan nu kha atui ve boka hani po kha chung hun lai te chuan tui te hi motora tui choi vak kha la om lawa zinga dar thum ti hian Bawng tui tur kha kan choi ngar thina Bawng ina hianin Bawng tui tur tui zem kan da kan choi khat lang thina ni ani cho chan tuna ham Bawng hi engzan nge lunungin nei apui tling hi pariat ania anote hi hei pathum anni alunung chuan som pakhat an om man chu tun hi in nei tamlai nge in nei tlem lai kan nei tamlai ber chuan i som pali kan nei chuan hei enkol te an hau tak ve chin sia engtin nge kan enkol chhaudan te kan soidon mi neang nei a cho hi a hau tak ani ber maya hei amingin pick up te kan han nei chuan pick up hianin hun dangami cho hi kan phur thina a cho sat tur hi mi pahni kan roi thina tel kha cheng som ni hisapin an sat thina chuanin tel mi pakhat hianin tel som ruk te an sata chuan tel za som ni te hi kan hon thina chutiang chuan na cho chu kan ti ani deuh ber achang e la hi kan han ti san chu asa tam te hi lo ola asa te hi lo lok ol de hian chang el hi kan sat ani deuh bera tina sa tu te na thekan sa ani wang hianin I luang ti mun phiang hi chu an vai pe vak lo deuh boka thei ni sela chu pek pol hi chu atha deuh berin ka hria ni chu chuan hei amani hi enkol fai chung changa te mo an hau taka cho mai ni lawa tui ate po tui te pon mo nem ni ten kan lo sha kha te khan engtin nge a inti fai chung changa te le tui in lockdown chung changa te khang te kha min chil don min yang hey a in enkol hi chon hey a enkol tu hey suren hi ani deuh bera ani hi a felang renga a in lam ha Bawng enkol hi chon kan pui mi alawa in chung che ta hi chon chutiang chu ania Bawng in chung enkola chuanin tui hi ni a har sang ringa thala chon hela hi tui omlowa motora tui choi te hi nga ya motorin pick up hian tui chu kan choi mai thin fura ro chon tun ang huna hi chonin kora khian om mai tui lak tur chu ani chuan a ek te hi in shal chwak ve chinem ngen ti chen kal chuak sine a ek hi kan changkai pui khop maya hey tip theila na fura chal hian dun oma I school bula mani khi lai sa thup kon bula mi khianin an mani nan ron ru veka patiang khan I du za chiar ro an ti maya ti khan la chiar tam vak kha alo nuam vak bik si lawa so tiang chon an mani lung oi na tok ang khanin an la ve maya chuanin chumi lo le a chon a ro hianin pusap danga te hi kan pe ber thin an ni hian an du huna Bawng e kha om le to em man ron ti mai thina tin ke ni in kan sum mo deuh
chang hianin bawng khi garon da don mi kan sukti vele chot mai bok china chu tiang chu bawng kan ti ral dan chu ani a kan chang kai pui khop mai a e ka hian ni hey a ek la manang ni chuan boy na in to long viau mela baka si phir chu lo ne e jong te le khatiang iskut tam na veng te lo ni bok den in boy lo viau ang ti pok kan ringe chuan e anu te hi kan sor anga tro chuan chu engting nge malko kan chung venge engting nge kan han ti le then hi malko kan chun hi chuanin hi kan bila hi litera somnga panga po hi phathin lawa chu wang chon khati ang tur kha chonin a hau tak lutu ko ama hi ein chom zo mi lo maya ambong hi chuan ka fanu te hianin ai zola ten han kal pui ve thina kar khata voi thum te an han kal puya ma selangin a litera som sari angin ka peve thawani chuan litera som sari angin ka pe an ni khanin litera za hisab ang inan zuktiral vele ni khati anga kan ti kha chuanin apu lole a en kolna achoman ang hi chu reilo te han aron in tum chho thei thuai mai ani chu tin hey chu ka khata voi thum tiam ni kha voi thum chu bong nu te hi a thang zong in mo akarang zok khan han zot taila liter eng za vel nge litera tuna din huna hi chuanin ani khata hianin liter somruk liter somruk voi kha sora hian zinga hian somthum panga te ane tlaya somni paruk hi ang te ni thi ani chu heng in bong vul chang te hianin log tam tak te in don ve to kan ringa in bul chan na te lo rei to bok nen khanga khan in chung koi na ma in son puina zong te kha aremiti chuan min don minang ni hei bawng vul hi kan tuya lela ma chuanin ma anina boi pui pe tak chuanin Asia khop maya tin ka sei to ang khan litera som sari ang hisapa kan tiral thei chuanin ala hlok kati bawng vul hi tundin huna chuan chu ani tin ni bil kan halak te hianin thil danga kan sum man ma ni sum fai kan man na ang thina kha tam tak chu aron set veni kan bong nute bi la tang hian ani chu chuan zole du che ka nei le chu natna ten tok ve chin ta khanga khan har san da ten tok ve to emeng tin nge in en kol ti natna tok ve to hei tun nai te so mi bong ano te so nin a ri tun lai ti me vun natnan ti nge nan tak sai na ron bol de thuk maya chung ang chu kan tok ve ma se tun din hula chuanin an ji om chho to khop mai chu eng tin nge in en kol chu mi chu ni hei ta hi chuanin doctor te kan rona helai kan veti department a thok tu te an fela kan doctor te le a staff te an fela tiang chuanin a staff te he an lo kala atul an tiang ang mi ron en kol saka Jackson hian an ron Jackson a chu mi an en kol na deu bera tha ka ti em chu dai Christi sin hi hemi an vun nat na pan lo om anga hi chuanin dai Christi sin hi a tha khop din ka fia a cho kha le lokila a cho kha chopol kha acha deu bere kan ti kha nya tro eng tenge kan chopol chin ti ha nim na an cho nim na hi chuanin a in mixi a tha deu ber ka tia tin an fit ya hi chuanin khumi ramri ko na veti department ina an siam hi tun chawa hi chuan kan pek ber ani to a ma chuanin huit vai hi kan pe deu ber jok thina ma se huit vai hi to lutuka a lok a be khati sang chung te alo ni chuan ramri ko na mi khon kan thak ta khu a tha ka ti khop maya chan chu khumi ya khuanin vitamin engkim khi chotha tu hi polsa vek anita ani chumi ni wang chuanin kan pek ber anita tuna hian khumi ngar khu fit chung chang a hi chuan a veti department am veti department hawina an siam ko ke tu te kan program a po kha kan lo ti cha to kha le hei bong te hi kan han ena an benga hian engemoni label a in bel thwa me he nge omzia le hei changkai lu tuk maya hemi in bela hen number a omtani hemi veti lama changa VFA ten bonga hura achin ron thun hianin
an ron thun ta hemi number hin enta hemi number atang hian an thun ni te khan chin chia vek ta khatang khanin a riat vek thei mai ani chan hey bong hi kan muang hian som pakhat vel tunai nei ta tiro som pakhat ni ta ni ti hian chu hey en kol nuam tok vel lo ni ta mi chuan tam tak te an lo nei chin ta ni enga hian engting e inim pui chwa char shim em ni hey ran vul hi kan tuya ti wanga aponga taka hanti vak hi a thaber lem lovin ka ria a chon bong vula apo hian ni en kol ne thei tok chin I acho te hi kham khopan ei lo chuanin an nu te hi tam chuang mi lo nia chung chu ania chu wangin kan zo tok ang chin hi en kol a tha in ka ria hei ke po hei tun din muna kan vul ang chi hi chu kan en kol ne tok ni in kan in ria acho po hi kan pe ne tok viawin ka ria tina dana pe khleng hianin an kham khop nin ka ria chu an nu te po hi an ma ni to ka chon a tha chau khat in ka ria chan hun cha kan nei the kan lom le to ke ke po ka lom ale hei tuna hian Dr. Gracia Lalchamzuali Veti Dispensary Sipira Veterinary Officer nimek nen kan oma bong vul tu te tana shatur poimo tak le an na chan chin te kan ron soi dun do na ama sain ka pi chibaile han in lot chong ha me la tun lai he bong vultu ten har san na an han tok chawle ta a heng chuk changa hian eng shinge ani a tin eng tin nge khang shi te kha aron lan chwa dan te le khatyang chin apoi moi ti angkha min soi chho sadon minang tun lai ya bong shilar de ulek chu FMD le tuna chuan LSD hi ni ta FMD chu kan nei lawa active case kan nei lawa ma se lumpy skin disease kan ti hi tu chuan active case kan nei vela ya ni ta ama khanin durtlang lama tanga sample atang hana positive ta ke ma ni a chuan a shangin sample kan la to lo ta ni ke spread en lawa ni wang khanin confirm to atanga kal kan ni awang khanin LSD chungchang hi tlema zong soita ila DNA virus wanga lo omanita lumpy skin disease virus kan ti ta pox family a han om ve ta ni engen yang pox disease kan ti ho ang chi antinan got pox swine pox ti te khatyang ho family ang kha kha bol chwak ang bol chi ang kha ni ta ma se a division chu shang thau ang ni chu chuanin lumpy skin disease thara ni lawani chu mo ama ero chu Mizoram a hi chuan ni kuma tang kan hu tran cha ta ni kum khang kan hua confirm kan durtla lama confirm ani tu khanin ke manin vaccine te kan lo la in ready lo sa chu thil thar lu tu ani wang khanin ring vaccination kan nei ang vaccine kan nei ang za ha kan la ring vaccination kan ti ta hey again yang kong puidung le to po tam na lai de area an bong khong kan chiu sakta ni chuan tlem chuan an kai ama ero chuk an kai tam lo ta chuan tung kuma hian he aron om thale ta kumtina aron pop up de utran ani chumo kumtin ha kan hu thar ta de le ta ni chu alan chwa dana chuanin atlang puinan khwate lo sikta choten lo ei du lo ta cho ei du lo mi ba ka khan bong a phe chuanin an nar ti lai vela han ro de hul hi chuan an nari a hu tlang pui ta han ro de hul hi chuanin nge nyang an dik lo wang te hi lo ni thin ta chuang khatyanga khanin a disease kha a shi kha han kal zela cho an ei du lo ba ka khanin an te lo kam ta tin an vuna te khan bol lang kha aron lang chuak ta ni bol han ti khan vun chunga pong tek anga ni chu me tin arana zir khanin a enge nyang a shi khalan dan a in ang vek lo ta ran shi sel lo deu le shi sel deu te chom that deu le chom that lo deu te le rai lai he condition body condition in an lo khanin alan dang kha in ang lo ta a thena chuanin he na salu tu ka rombol ngal tuar te a then de chu ni thum ni li nuwa te tlem azong rombol chau te chuan rombol bel lawatia enge nyang kam ta te po ma then phe chu treatment kan pe ka kan than ti char nu po enge nyang nasa zwal tul te po dom ve thau ta ni kha wang khanin a disease condition enge nyang arana shisel dana zir khan alan chwa dan khain ang lo theta tin viral disease ani awang hianin antiviral damdoi kha kan nei si lawa
symptomatic treatment kan ti ta top ta ni antinan secondary bacterial infection kha kan ven pui ta ringot ta ni chu a virus kha chuanin taksa kha avas soi satani chuan khami a soi saka khan bacteria han ron soi sa zom le ta kha kha an chau pui thin ta khami ta kha I kan lo ven pui ta chuanin I vitamin lampang ten kan thang ta I engen yang I immune response an immunity ti chang na turang chi zong te khan kan thang ta I tam ta ka chuanin I symptomatic treatment in lo hianin thilem lo hianin kan thwa le tu na nga phei chuan I tun trum a phei chuanin kan encol housing a phei chuanin thi hin om lo ta direct treatment ti na tu kan nei lo shim ti virus ni wang khan antiviral langai ta ni ma se kha kan nei lo ta ni chu ani chuan bacterial disease angin a secondary in lo kan treat ta ni chu chuan ani le hey ti khan ain kai chon ve the ta ni viral lo ni ta shim ta ro ma se khami ain kai chon dan kha akim chang de hekin min shi thengem I Bawng a bit takin Bawng hian an kai ta Bawng le loi river buffalo hian an kai ve thei ta ma se ta Mizoram ai chuanin khatian kan nei lem lo awang khan Bawng a hian an kai na sata ni a natna ron lan chua khanin vectors ti hian omta ti meang vectors kan ti ta khami disease pudar tu khan omta ni apudar tu hawa khanin thosi ti te thau ti te saphishik ti te hian an pudar thei ta tin direct contact Bawng pani kan da dun ang chi direct contact ang chi ati po khan an kai thei ta ni tun lai abik taka LSD tia a han engen yang dar chapna chan chu fur alo ni ta khwa lo luma alo hnong bok ta khata khanin apudar tu ho a vectors ho kha a population kha ti sang ta ni chu thau te thau si ti te tipung na sata kha wang khanin an pudar na sa ni chu ani le apudar ko nga khan mishing ten ti ve kan nem kan va the dar sak ve them khata khan direct contact anga khanin ke mani khanin I disease dang ang thawin viral disease te disease dang ang thau khanin biosecurity measure hi kan follow thatangai ta ni chu and then an pharma kan du don to mi random lo hello en lo te po khapoi lo ta so I ke mani karin ti thiang him that lo chuanin a disease kha a virus kha kan kora te kan thom no te po ka kha kan direct in kan put dar ve thei thau ta ni chu wang chuan ani hei kong pui zul ti vela ti hian tam du na chan motor vehicle ka tum lo puin an pudar tu an lo ni ve thei ta ni chu mo chuan ani le ke mani mishing tan hian a hlo omem zoonotic disease ani lo va ke mani chuan an kai thei lo ani chu ma amaro chu khami kha kan kai chon ve thei ta kan pudar thei pudar ve thei ni chu ke mani hi kan poi mo ve lo ta ni le heng disease nei te hi an hnu te emo an sa te emo kan kemanin kan in khan kan tan poina them mishinga chuan soinu zoonotic ani lo ta kan kai thei lawa ama ero chu khami kan sa vel kan han song bol na tangte le Bawng te tangte pon a Bawng dan khan an kai thei ti na ni chu ke mani ta ka chuan khami disease kha ke mani chuan kan kai thei lo effect dang a nei lem lo ni ma ani chu tin he tuna kan mu chana le re lo le ti ta ni chu Mizoram ma chuan ni koma chang chau in kan khilai si phe bo vela hian atam deuh bik em ni atam tila kan han en lo na chana chu kan Bawng population na sang wa kan ta hun dang ain Bawng vul hi kan tam ta si phira chuan kha wang zo khan ni chu chuan ani le he aven dan tur te mo preventive measures kan ti ang chi te le khang Bawng natna khat khami an skin disease lo nei tuna encol mek te pon na thei ta encol dan tur shelo ve deu te po hi an ve thei lo tu kan ni so khang tan te khan aven dan tur tal emo an thei ang tok an lo encol ve thei dan tur te mangem akai to ta lo kai to ta Bawng han dam lo khanin khosik ten nei ta cho ten ei du lo ta ni chon ei lo tu yan in lo hi chuan chaw ma ta kha wang khanin nge nyang na chong na te en lo te kan mang ta viral disease ani awang khanin secondary bacterial infection ve dan chau kan man thei awang khanin antibiotic te kan lo mang ta kha khanin nge nyang an taksa na zwal tur nge nyang a virus ina sob ba ka lo sob tu te kha lo veng ve don ta
chuanin vitamin lampang te le khatiang immune response ti chakna turang khanin damdoi dang kan kaltir ta kan sha thiam lo thin chu a disease khan progress nei ta ni akal dan shim om ta ni ti han akar fala om ta damdoi khatia kan chiwa wang khan abol kha to ngal don ti na ni labani chuan aron bol bel zel tur na salu tuk tur te kha veng tur zo kan ta chuan khatiang abol sa te po kha kar ni te po ala ommi thei ama ero chu abong ina cho e to khatianga in lo kha chuanin amma ni khan ron tha chho vele thin ta ana sadewanga phei chuanin khatianga abol ang te kha nge puak dar ang chi puak dar han ti la nge nya ake khatiang chi te khan om thei ta kha lokala nge nyang apim te nge nyang lo treat pui kha ani de mai tin ani le he na big tu na kan so LSD hi mo an thi pui them thei enkol lo le mo entinal an taksa nge nyang lo chak lo lutuk te tin alian a hian ate hian an lana shet zo no te lampang hian an lana zok ta ni chumo an immune response ala puitling lo wang po ni theita I ka soi belle du chu biosecurity measures chungchanga khanin a shi a hi a dar zel tur kan inven theina tur chu a vectors kan ti ati dar tu te kha ven thei apoi mo ta ni chu tuitling tam ti te khatiang thau pun na lutuk te kha kan lo ven thei chuan mo thau te po endinan an ek bong ek atang te pon an lo ta kha thei chuanin bong ek atanga an ron pung hloi lo theina tur te khan bong ek te chang chuan kan ti ro ni lo kan khu ta ti te mo fine poi mo ang ti ro fine poi mo bok ta tin fa ma lu chwa do na ki ti fai ti te kha food dip kan ti chi khatiang te po kha ti ta ila tin a disease amo a shi amo han kai kan kai hloi lai phei hi chuanin intro po lutuk lo te po hi athata tin kan biosecurity measure kha big takin fo nge nyang kan follow thata ngai ta ni chu kan thom no te po farm lu do na in thla ke la farm lu na thom no te hi sang in nei ta ila lu chwana in lawa te khanin food dip ti te nge nyang intify kha poi mo ani chu hemi inditech na hi alare lo ti ta isoi to ang khan eng wanga lo thleng nge nyang tun ma jong pon lo thleng si lawa irin dan tel khoweli te to eti mai te elawa hianin entinan covid te po relo te kin jo thing vele mi ta jo khatiang de le khan khoweli te to kan in kalpo na sa to khatiang wang te po khania tin a disease in a min chen chil to chan pakhatina kai to chan nge nyang a thedar tu te khan lo tang ve boxia season alo ni boxia iti me ang tiang khan adar chak thin ta ni chu ani chan he LSD ba ka hian kan lo sha tlang lon le tun ma chang dei to a he enge ran vulhtu ten an lo tar ve to chin internal foot and mouth disease kan ti ang chi te khang te khachu a prevent dan te alo enge enkol dan te alo invent dan te min kan ha che to ta khan tuna hi chan kha chu kan ti top thei check to mai lo mo le imonia sarkar hianin nasa takin vaccination program hi kalpuita kum khata FMD vaccination hi voi ni tum ni kan nei ta ni tharuk dana angani cho ma ta khanin kan enge nyang vaccine an lak tha chuanin tlang puin kan him thin ta tin ma se engkim hi vaccine te poi 100% alo ni lo thin ta ni khatia khan an lo kai ve point ang kai na lo ve de chang kan sha ti kha he thi pui lem lo na lu tuk lem lo te pon mo ni chu ani le khang kan soi ba ka khan mo soi tu poi mo tang tam tak la omang ti chu kan ringa poi moi ti zwa lang chi kha mi se sak thengem elawa hianin FMD vaccination chu kal to ta iti meang tin LSD te po Mizoram kan huna la re lawa ma se kumtin recurrence om ta ka wang hianin proposal kan siam ta FMD vaccination ti rual hian kumtin ti ni to se kan ti ta chu ka mi protocol kha chu kan tran trep to kum top lama FMD vaccination kan ti rual kha LSD kami kha rual achan chu asanga ti don chuan bong in visit zong kha hi kar kick up down hi thui ve ta khatianga khan voi khata kan kal tir thin ta chuanin pakhata kan soi ve lek do chu an immune vaccine kan pe khan immune response om thin ta ni
ni khat khosik te polo om ve thinta kha wang khanin achang cho an bong te te poi alo kam ve det thinta ni kha an hlau thinta engen yang a vaccine pek chuan an te engen ya kam du an te thren khathian an lo hlau thinta a disease kha aron kala ikan bong te an nata an thi pui ai kha chuanin ni khat kam te kha chu engen yang hi an immune response a that wang jok anita an taksa khat a tho tur a thok ti na ta ni chumo tiang khanin akam rei chuang lo khatianga khosik ke man han develop ani chuanin nute tuite po an kam ve deu khatiang wang kha ani thin ta ni chu an lo engen yang in soi lo hi om ve theita o khatianga khanin a chan te po vaccine a tho that wang te po lo ni jok ta ti ni chu mo kang ya yan soi tak ang khan tian mi thiam jok ten in soi nana chuan tema alo shelo ve deu te pon khan kan program kal tlang te po khan lo na chang te po khan lo she ve deu anga tin ain kol dan te le eng ang tak nge ani hetyak te he disease tharlam mo natna tharlam ani nge engtia en kol tu nge ti te kha an lo she ve don ta an lo lok pui nge po kan be se atin hun chatak min pe the kan lom lu tu ke a le po ne ole khati zong kha kan program lo nei thei de chu ani le ta clear du ten in lo lok puya in lo beng war pui kan be se atin hei tun la ya bong natna ve tam tak anom mega in kol dan shelo te po kan lo om theya bong vulhtu te le ran en kol tu shim ten in lo beng war pui nge kan be se kan program te min lo clear sak china in chunga lom thu kan lo soi le boke